tuna hian speed 400 chuna khopui chunga avai khanang ang khal chuak dona saltlang lama transport office lama registration kan han boi pui doni ange an doni khopui chunga khai nuam lutuk kan ti sa kha ni thawa traffic jam na sa dona nge an doni aizol traffic jam a khala nuam don em en chin na ni ngal vek mai doni potang wow nuam zur ve khai nuam lutuk tingal ringo ti la varte po min ti mai theya maro chu nuam ve ni bike thar khal hi chu khai du pur mai 150cc lir kan khal chuaka 150cc lir kan nei a chu mi nuwa ai sang kan han nei pon bike man mo lutuk lo chi lir kan nei a hetiang bike chak han khal chu dan chu adang ve dewani khai registration te han boi pui la number nei tak huna nuam doni tuna chuan TC ba kan la nei lova tuna hian zan review de bo ha kan siam to review ti la in writing impression he bai khi chu triumph lam hian hadam nan ba hian an siam lo comfort hi an ron ngai poi mo berani ti hi chiang a hadam me mani ke hi hadam lo du lo kan ia bike extreme de ka khal thape lo shima FZ trying bulgan han tran FZ de po kha hadama tuna FZ 1 V1 V2 True 5 MT15 ti khang kan nei ko la tuna han tar te kan hang ko le he tuna speed 400 kan han nei le a pathian khongai na hazara he ka mo chana ni ka hria ni bike chak ve tho si hadam si kha zona ni Royal Enfield Hunter 350 kha nal ka ti wang ba ka ahadam mo an chong on deuh hleka ti ka ahadam ka ti wanga han nei kha kan ni amaro chu engine Royal Enfield kan lo khal thang box si lo a ka ngai na lo chu ka ti me lo amaro chu harit ve deuh ba ka engine sapma kan lo khal thana ni lo nem khal nuam tak ti chung si khan enga mo tui hal na ha chu kala nei ve ni sports bike engine khal kha cha na ha kala nei khop maya han katlang chak vut ngai to chuang lo nangin sports bike ang chi han khal le kha chu ka chak per kha chu ni ve thrin ani tlang dewa soi chuan ha dam si modern retro de classic retro kan ti do mi classic retro de kan ti modern retro kan soi sual non ko look sang nei box si hadam si kha zon kha ni a kan over thing ka chu speed twin 1200 te 900 de kan no ta kan lei phak ani chi box si lawa chula ya kan nal ti le kan lei phak ve kan shit han tar kha kan han ne a mi tam tak point kan ne a khal nuam lo ani lo kangai na lu tuk lung lei te le mun sang sang ate po ka right to a amaro chu Royal Enfield kan lo khal thang lova tle min thami an culture han ka bet nget lo chu ka ti lo amaro chu ka duangin ka mamo chana zong khamin pelawani ti tayang chu vel chu ni a amaro chu hei ka lo zon thin ha dam na ka be sei phak ba ka ha dam na khamin pe ni a chak box sia hei hi mi tam tak tan chun mamo chana ni do ni smooth em ma gear lian man na vak tur om don lo chianga ti hian chaltlang lam kan han pan chawanga om na hi ladam thailo kala khu de urenga khaya raincoat ka pai lo le hal wa sura ke mo amaro chu bike thar na ruwa do de po cha ko malom thiang vel chu ni kun rei tak chu ngang khal chuak lova a chan chu temporary certificate te kha lova tuna chuan heron to a registration ti thei turin ka keng thei ve ta ni alo hle ani ina kan da tharenga kan kal hana ti te yang garacha ron khal tum te in sa hle thina ron en chak te amaro chu dan phalo na kha chu ka ti lui thei lo ani min the thiamula
มีปอยแต่พวกกันสวยเต็มกระเชลุตุกรอนขัลจ้ารอนเอ็นจ้าขัลชัวจ้ากงปุยขัลชัวจ้ากันฉันให้มันนัมเบอร์ปวดจบไม่ดูแต่หันขัลจ้าได้หากันนั่นว่ากระเชเทียมลุตุกกันมูจ้านะครับมารอจูเกนี่เบรินดานกันส้มเหลาชวนได้หันที่เวข้างล่างอีละกันส้มเหลาชวนมินมันปัลชวนอโมพูดตูจูเกมานี่พวกกันนี่เสียจูวังชวนเห็นข้าชุ่งตักจุงินติดเตียงตูมะก็ขัลชัวที่เราว่าตูน่าชวนให้กันหันที่เฟลเวไทยโดนจนอีกกินอะไรอ่ะผู้ร่วมแล้อันนี้ไอโซลทราฟิกอะยังไงอันโดนนี่เฮ้ยไบค์กันบวยนับขัดเบอร์สุดที่รัชอินสโลรันนี่งานเยี่ยมลุตุกะเฮ้ยเนี่ยละจ้าสังไอโดนน้ำมันสุดที่ยังตูดพอจนหุ่นกันในช่วงหรอวะทีโอเล่ไหมมาสโลรันนิ่งให้ด้วยนะเนี่ยมันเช็ดตาให้กันละอัพเช็ดต่างไอโซลาเฮียนเมคานิกเทียมเบอร์อินเดียรามาชเบอร์ให้กันในตีกัดเสียงจอยามโชว์รูมเตลอมหรือว่า servicing center เตลอมหรือว่าที่นั้นมานี่ servicing ที่ตูรินตูน่าเห็นอันนั้นสินโดนเท่าไหร่อันนั้นละสินโชว์ฮัลฟุตโดนหรอวะจู่วางชวนขัดติช่วงคันเองบุหรี่สันในชวนไอโซลาเราคอยตีไม่แต่งไอโดนน้ำมันรอจู่ไอโซลาเมคานิกเทียมกันในชัลุตุกอินเดียรามาโปอาชาเบอร์ให้กันในที่กัดเสียงจู่วางชวนก็ลุงคำฟักแล้ววันนี้เขามี servicing จุงจ้างเวลเขาจู่มิโซเตฮีกันตีโตละมาฮิชวนกันเทียมเล็กกันตุยโตน่าโซงชวนกันเตยไรไปเราไม่ถีนะเมคานิกเทียมตักฮิมิโซซิงเห็นกันฉันเห็นเสียฮิกาเชียเวงตินเดียวทัวเมคานิกเทียมตักฮิกันอมันนี่ลีร์เทกันง่ายสางpopulation ง่ายตัวเพย์ชวนมิโซรามาเฮียนทูฟิลระตำมันนี่ไอ้ไฟรามาเดชวนตำเสียจกันเชียมาเราชวน population ง่ายตัวอินตำดานฮีดังเฟลเลยเดียวลีร์ไทยจุนฉันเห็นลุตุกมาเราจะมิโซรัมจูอบิกินไอโซลแต่พวกบิชิงกันลัดเลยมาเฮดิจุงทูฟิลร์ตำเสียเลยอันฉันเห็นเสียไงตัวเฮียนทูฟิลร์เสียมแต่พวกเฮียนน่าจูกันงาสุดท้ายตะการชวนน่ากันงาอวังชวนเทียมตักแต่พวกกันฉันเห็นมา servicing center แต่พวกเทียมตัก train ชวนออกมาจูมีแต่ไอมาเทียมแต่พวกเนี่ยจูมานี่อินซิร์ตจบปัจจัย experience จังเทียมโชว์ดอร์ตั้มตักอันนั้นผมเจ้าไม่ปั้นตัวหินฉันให้มันนี่จู่บางส่วนเมคานิกจุงจังจนกับลุงคำแล้ววันนี้อันมานี่ให้มีโชว์รูมในตู้แต่พวกถอยเทียมมันอันริงเสียเราทีนะถ้าว่าเราจู่มีชัดเจนแล้ววันนี้มีโซ่แต่ฮี race track มูมันในเราวิน racer ชัดตักกันอินเสิร์ตช่วงไทยtrain วักเราจุงปอยน์ติดเตียงมานี่อินซิร์ตซิรินชาเดลเดาเมคานิกกันในตัวจุดที่ขบจวนปัทเทียนเห็นตาเล่นมินเป็นทรายกับเชมิโซแต่ฮีหันเตยเรย์ไปละตัวนายเห็นมาร์เก็ตติ้งแต่เทียมไม่ได้ที่มาร์เก็ตติ้งเรื่องว่าทิ้งแล้วว่าเมคานิกเบียกนวมอินทุนไวรัลตักแต่ฮีปุงเสลีละจู่จวนนัสตักินเกี่ยมานี่เมคานิกตันอังโซอินสวยไตละกันซุ่มโดนบูสเฟียโดนนี่ customer care และ servicing เฮียไปหมด after sales service แต่ฮีกันอินดูลุตุกะมีสวยชัดงามเราตูมบูร์ไหมเมคานิกตูมบูร์ไหมเบียกหูผูรมกันนี่ฮิชวนมินปั้นชางามฟักโดนเราวะสุดที่รัวชวนเมคานิกเบียกนวม customer care ไม่ใจดำใจดำกันเบียกนวมตั้งกันนมชวนมีนมปั้นลุยฮิการิงันอีกไอชวนกันเทียมหมอเทียมเราหมอข้าจุดทุชันนี่เซ่เทียมตัวหันดาพดไม่ละเทียมเราว่าคันเบียกนวมข้าจุกันปั้นโดนนะชวนชวนเมคานิกแต่ปนกันเรานั่นนี่ชวนเบียกนวมตักคันผมชุนทรงเซลีละตีข้ากันจ่าไปดูเจ้านี่ทราฟิกจ้าบะดูน่าเฮียนกันตังเพย์แม่กะฮาร์สลวันนี่ขัลจูฮาร์สลวันนี่แม่เบมาที่นักลัดชันเนมบ็อกซี่ไอ้ขัลตินวมตัวนี่ฮาฟคัตช์เพย์แล้วงารง่ายทัดเกียรินกับเพย์second gear จู่เลียนเช็ดเดี๋ยวว่า first gear เพย์จู่มันจีเราเชื่อมาเราจู่ปอยแล้วไปรัวสูดโดนะเร่งโคตรกันเลยเวียมันนี่Rhinox แต่ข้าเกี่ยกอร์เล็กกอร์แต่กันเลยเวียมาเซ่ให้ปอยลุตุกกันไปไทยฮิลเลนี่รถลักชวน vlogging ฮิติโตปังไอโดนะฉันจู่ waterproof จู่นี่เท่าแห่ง GoPro แต่ฮี helmet ให้มีแกลมเวลส่งหันตีเฮียนะ waterproof นะฮะกันหลัดหาตีเตียงซีระชัมไปกันแกลมตัดทรีนะจู่รัวชวนอติจีโดเรานี่ให้ตีฮิชวนรัวสูรมาส่งจู่เอ็น
khal phei ze li la mong cha khal tura siam chu ani chi lo he bike hi tu na po hian engine chu avei lampang lama hian sa chu ron om tran ani engmos salutuk chu ni lo ma se chete ron om tran ani hetia mong cha half clutch phei hi chuan ni engine ma hi dai reng thei om lo wa ama ro chu engine a lian to 400cc chin phei hi chu satu em in shiat vek Royal Enfield nei te le bike lian ho nei ho chuan bike lian han ti mai la bike lian lutuk chu ni lo wa 300 chin nei ho chuan in shiat khai 150 te ren zo te khin chi lo ni 150 le chu engine an sahara nia han long right hek po hian han long ran te po hian samo khop mai salo chu ni mi lo ma ro chu heng cc sang hoi chu sale du zuala chung vel te chu ni a ka tumram hi ka thleng zo manang emo khuwa duk em a poi hle mai raincoat paina chang kan shelo chu han le do e thui to sia yang pon ni se kal tlang photang tu khi sarkar cholan i thawa yang pon hu mai la poi lo turanga yang raincoat man tlom chi za sumnga manang chi mokha lei phei mai teang ti lo chuan angai na om lo in ve lok lo chuan prevention is better than cure an ti ka lo in prevent lok angai ni chan chu ka bek hi hu chi mi lo chunga hian file poi mo le engi lo vel laptop te ne na niang chu ka ak box sia hu chi mi lo ani tun din huna chuan bike lama lu tai la 40 bhp 39.5 8000 rpm ania torque la hi 6500 37.5 newton meters of torque pe chuka he 37.5 30 chin vel hi 3000 vel a pe chuka ni chu wan chuan up pot na khop mai 3000 atang po hian chu ti chung chuan khala sheom lo fa hey traffic jam ero hi chu engtik lai mai ka enjoy ngai lo bike hi chuan chan chu nei om ve ni half clutch reng mai hi 125 te kan neya clutch nei lowa kan khal the ni ngot lo chuan scooty mo gearless scooter hi chu ol sam chu kala ti zok ma hetiang traffic jam 10 km/h vela tlan thei lek ai chuan nei om ve ni chuan bike lama lu ti la handling chu du thu samani upright handlebar king hi chu kan khal thang to tin aron sang vu mai ergonomic sifu aron sang thakhup mai hi tiang kan han thu hi atik ngal zai mai ke hi 57 half vel kan ia kaban hi karich a seilutuk big lova hei tiang kan thu hi a chep dik san mai handlebar po vakhoi ol sam ol atoi theng bera soi chuan ha adam ani ha adam turu mangkheng mangtara ni top mai sota rowa son hey helmet te bungruan nei thakop mai rowa son raincoat mantlom tha lei phei top thot mai la azia turanga yang traffic jam khala nuam nuam khop mai clutch ane ma apo dan po hey bike engine lian tak ni chung si hian chuti lutukin a salo em lo ani salem lo fa ni liquid cool te ani ve bok nen chuti lutukin problem om lo fa ama ero chu apoi ber chu raincoat ka pai lo ani karil rulo ber tu chu raincoat ani tuna tak hi chuan poni se la hen ro a hian aman tlom chin nei tak mielin leitum photang han tlan pui vu chu cha kom to khop mai ama ro chu tiang na kong a ko si lo wa lai hian kan lei lokang raincoat khilai hian los namte oma los namte hi bike rong khal mindil renga ni ma se alarm lo ani
oh tu na hian chal tlang lama an tlan chho do na transport office kan soita hang angkal do na ro hi sur tre pa sur man lo sham se ka du hle me sur dom pon transport office theng man shamila ka du hle mai kong chuang e an kan te sanga seconding kan tlan chho del dela tlan fu na tur om chuang lo ani kan test shock tiang ti na tur pom chu lo he tiang kan in zui del la nuam zo kan tiang hi che chu la har zo na se tlan chin o khai motor ron chu le ha zel box hi glass down leila khai a boi thak mai toro isol traffic chu tian anh zui chầu lệ del mấy niệm số có bụi xuống à chuan hey hi kan khal na tur scenario tak tak ani a có bụi khal na em ti hi kan zo na ber tur chu ni don chiang a hey tun din muna chuan nuam khop mai amaro chu ing nani na hi chuak man don lo chiang ani dan turang pang kan khal chuak man lo mai thei ni kan có bụi xuống hi isol có bụi xuống hi te si a bong kon tru isol mi kuli kon in car main road ania ma ro chu he ta tlak lama te le veng sang sanga pen le veng te chu om trau ta kan khalna tur bari ke ni phei chu office kalna an in phur kual na an bazar na an len kual ve zeu na an le right ve zeu na an ti ni maya ka purpose turanga chuan chadon khop mai hadam na ka du ka soita khan hadam na hi ka du bera hadam na chu ta hian om chiang ani cái hàng khẩn chi nào chuan hẳn engine sẽ ôm khóa hẳn xa căn tiếng đấy khá ôm chuông lo phá mà rồi chú phê lắm bằng hiện nó có hay mình cà phê left side ta hiện lem heat chu rồi ôm chú té chú này mấy tiếng lắm bằng cho anh mà ôm lo phá heating issue ôm lo mà sẽ rồi sa dâu anh mấy nó lâu té cái căn tiếng sẽ té rồi sa về dâu anh mấy chú tiếng sana sa po ni chuông lo anh khar salut về mày nhìn ông về ta riếu mày sơ ra cả nó mà hàn test tak na tur kong của hôm lâu ama rồi chú hết tiếng traffic jam kal chết kal lệ chết ding lệ tiếng về là chuan đủ thứ sao anh đi tlan chak nan phei chuan du thu sam ani vi wang ti ka ringa hei hetiang kal det ta po du thu sam ani bike train khat chu bike chak lutuk train khat chu khopuya khal nuam lo te hi om ve a right na ta na du thu sam ni si ma se khopuya han khal atan chuan enge niang engine lian lutuk te gear lian lutuk te khal shom hi om ve the ni tin gear te le lutuk te po om ve the a hei chu tok vel khop mai tlang ram mil turin an duang em muốn đi chỗ tí tu ra nè tuần din hôm nay chúng ta đủ thu sắm sĩ phíaวันนี้hệ bike adin chua na send out point đó chú suspension hi khop bụi tan chuan ni lo thay lo cái tía name mà front le rear hi chuan engine smooth ta chaka tin 3000 rpm về là apo warren kick in thấu na chung hian khát tiếng kick in na sa control va har sa le shom khani chuang lo va amaro chu bike voi khat nei na tek tur te tan chuan tle min anin zirveu hlek angai mai thei engine te achak ve to sia pot ngal shuk maya hei hi chu tle min clutch le ne na control te pon zirveu hlek chu ngai mai the ni tan chu thla che lang engine brake bang si lo lat yen neutral hian tlan thamai mai tai la san chu kan ning deuh hlek engine brake ne na chu thlak hum hi thian hadam deuh in khal thalei la
tuôn tin muna chuan eng ma she omna har satna om lo ani sim bike minimal de ani a chei bual an chei vual wa company lampang hian ti hian easy dewa khal thei turan siam ani a an purpose a chuan an cheng ka hria easy khop mai hei nuam lutuk bar and mirror hi hei bar and mirror oma kamang thiam chi lo ni ka khal khat dewa tiang bar and mirror hi tin kan adjust dan hi a fu lo deuh hlek boka kan la adjust that le huna phei chun hnung lam te pok an hmu tak tak thei tuna chuan hu he lampang ding lam hi chu kan adjust fu a vei lam hi duang kan adjust fu chi lo dewa chung vel chu ni transport office kan thlenga Salam hela hian mi dangai salam ada them dana bi kom chuang lo tro nai nai da mai ang hai khai petrol pump te lom don hi ka kal lo na rei ta hle mai transport office khai hian da ve mai ang transport office engemaw registration te boipui turin form te lak chuin tum teang form kan lei chuak fela ala ti thei chi lo wa chen kan ho le do ni nuam khop mai chal tlang lama tlan chho leng wow chak lutuk khai nuam hle mai ti vu ka chak kom hle mai setle min kong a free ve deu nga tlan chak ve deu shat thei mai the ni kal lamai chuan tel chong nuam viau dan thai la ram thun lama train ho ve sidang new chalin sukle mai ang ni dan tur hi chu ni chi lo thi zui ngal dei leng hala pui chung lo tur angai la ka om na hi dam thei lo wa video ma salam a boka khu ka khua công chia rập lưới đậu chi nắng khai đu anh công chia ngâm set anh đu anh công chia ngâm set raincoat te khan lấy vel sia poi chung lo chung te an hadu thawa ro sur le chung chi lo wa trăng hiền an ho phei chin do ni he bike chan chin tlem te han soi tai la Bajaj auto le Triumph motorcycle stay sang hi song pasari chho tang han in tai apa he in tai ap hi ngai tu chi na zir chian fe tham ni kan shiat ngai chu Triumph hian India ram alir the an zur chu na harai vele to thowa ama ro chu heng an lir thei te hi Hinckley United Kingdom an siam anon export anon thon chho helak lo import ve ni ya chu chuan alan chian tir chu lir thei mana tlom thei lo ani import tax te khatiang sang sang ale khuta siam ani box siam manufacturing cost a to thrin ani Europe te heng America rama te chuan na thom mana towa lir thei man tlom an siam hlei thei lo mai ni lovim large scale production kan ti tam tak khan siam ve thei lo ani an factory a khan
tam tak an siam chuak ngai lova an siam chau thona chungin helai India rama Splendor ni khata tam de an siam chuak khatiang chi yang khan ni ve chi lova sulai taka chuan Triumph po hian an sales up an du ni khovela heng kan hriat tur chu India rama Bajaj le Hero kan ne an sales sa em a Ducati kan ti te heng company lian tak tak hoa hian a volume zong cha unit zong chuan ti te an sales sang le zo kan hian an manai nang lo an ti na ti ani mai a so azon Triumph po hian bike mi tam takin minol puipon kan access ve thei kan khal ve thei tur affordable si chassis quality chassis siam so hin duwa ama ro chu an hingli an mania an factory an siam don chuan atlom tak tak thei lo ani tin large scale a khatinga tam takhan produce tur kham space an nei lo boka sulai taka chuan ania Bajaj an thok ho ta ni Bajaj hi mizo te chuan mi tam jok chuan kan khal thadu lo avai e mai kan titlang puya ama ro chu kan hriat ve mai ta an thal chuak nem turu ni bike hi Bajaj Pulsar series ringot te hi India ram mai lo khu Turkey kan tia te hung mun chang chang Brazil ate poni an thal nem ma tin state dang han kalila Bajaj bike atam lutukan ni thathem lutukan ni hemi te hi chakana khuan Pune a khuan based an neya tin Bajaj bike mai ni lo in kan chevek do KTM te po an manufacturer ani so di khop chuan manufacturing plant lian an neya tin workforce an nei tra a tin rom tak takin quality tha tak takin an siam chuak ve thei thawni kha khan share nga Triumph po hian an thopui ta chat mai ni so ta chuan atira tronga hemi an director te Triumph lampanga company how to te soyang khan bike CC hiam ve shal nem thei tu si siam chuakha an plan ve khani bera chu ta chuan ni Bajaj hin thopui ta Bajaj hian CC te lampang siam nana chun lo master MMC a Dominar 400 an lo neya khami zul zui deuh khan hei minol pingai tu da na chuan khami zul zui deuh khan an siam nin kan thria ama ro chu an ni Triumph lam ho chuan Dominar 400 zul zui an siam ani love a CC chu ang tho ma sela engine te le ma part ta te po intro man nei lem lo bike sang la kanin tia chu na se takin an lon shira tang khan an soi fia ke ngai po hian kan khala tang hian Dominar nen chuan ai nang lo na sa ni handling le engine performance a po sulai te chu kan hriat angai chakana an base ta khan a plan shanan ne a Triumph siam na tur bi khi chu ta chuan Triumph an engineer te nen an thiam ber te nen khan an siam chuak ho ta ni chu wang chuan he bike khi mi chen khat chuan BPL Triumph ten tio mizowa te chuan ni BPL ti te kan uar BPL Triumph te kan tia Bajaj te kan han soi lui kher zel ani Bajaj factory siam chu ni na meu me ma ro chu hingli an mani an design an siam veka chu a production tak tak hi India rama an siam me ani ti kha kan soi ve du ani tin ama ro chu Bajaj an engineer te pon tho puya hemi bike develop chuak tur hian Triumph hian CC hiam an nei ve ngai lo wangin eng tiang takin nge siam chu thenga eng tiang tak ya try nge siamila and aboard a stroke te engine a performance zong zong eng tiang takin nge mi nan leidu theyang ti an market an la lu lo na a kham lu an tuma wangin lo lu to sa lo hloting to sa Bajaj kha an thopuya chu ta chuan an hriat lo te tam tak te in share anga ti chuan an thok ho he bike hi lo siam chuak ta khan nia he bike siam chuak tur hian kum thum chuang an du ni an mani soidanin an design te he ta an lem an han zia kan sketch engine a thodan tur zong zong te khatiang testing zong zong nen khan kum thum chuang an hmang ani he bike siam chuak tur hian chu wang chuan a che thei lo ni speed 400 hi chu vel te chu hania he bike hi Triumph bike purely Triumph bike thawani ti kha kan han hriat non le ka duwa mi chen khathi real route thalo deuh te hi nom thrina ti heng kan han neya ke ni te po mi lompui a engen yang deuh sona tan te in mang he nom le thrina hei ami zo ze hlui kan ti kha ni a thachi alawani tin KTM te pon siam chuak thawa Bajaj KTM kan ti hran chung lawa thalai kara Bajaj Triumph hanin ti sak deuh kher te kha lakin zela ke mani lo pon ne nom chau do na long song tu tan chuan nuam chi lo ma ro chu ne thil ni chu ani phung chu ni thawa Bajaj siam chu ani te me umaya ma ro chu Triumph bike kan ni ti kha chu kan hriat ve angai ni Khovela hian multinational corporation kan ti ramdanga inzar phatring company lian tak tak hi an tam maya
chung ho chuan antiran hei American company te French company kan ti te tam tak anoma tin England ate pawh nen chu company lian tak tak anoma ma se hi ho hian an rama hian an siam ngai mang lo ani an product ho hi hei angwange kan ti chuan European countries ate Western countries renga chuan America rama te pawh work charge na thoman hi ato maya hourly basis ten emo project mil ten an thok thina tin skilled labor ngai ani thina vain skilled labor an lo tha maya chung vel wang chuan an rama hin an produce ngai manglo ani hei kan shiat lar Apple te pon an phone tam zok chu ti teang Californian design ani ma se made in China atina sani aizola kan mu ho tam tak te po hi made in China ani deuh tang puatin hei football te po hian ngai tu tamai mai la Arsenal te Manchester United Manchester City Chelsea Barcelona Real Madrid an kor ho te hi entai la made in England mo tin hei Barcelona te Real Madrid te po made in Spain ai ti kher chuang mi lo ani atang chuan made in Turkey ti te khatiang khan made in khoilam ram nge ning work charge atlom na raman siam khan it thina Nike te po kan ngai sang lu tuka American company lian an nia ma se an product ho hian taila made in Vietnam ti hi ni deuh tlang pui phei ho kan mu tam zok te po hi tin China rama siam te Adidas te po tam ma heng an mani company kha tin hei kan shiat le tura kan ke mani tuina zonga badminton khel thin kan nia Yonex kan ti te ho te po hi an mani chu Japan an nia ma ro chu an product ta top end ni lo ho hi chu abikin racketa hian China le Taiwan an siam ta thina tin phei khok thra kan mu ho ngat phei chu Yonex man to sing chung an de poi China le Vietnam a siam Vietnam ti sok teng Vietnam a siam hi ni tlang puya footwear lampang hi chu Vietnam hi mun pui dewani raw material som thatna le work charge atlom na khania chulaya chuan Yonex te po Japan ramami ni sia Japanese in an siam chi lowa an phei khok Vietnam mi te Yonex ani lowe Vietnam Yonex han ti kher kha kan nei chuang lawani Nike te po made in Vietnam kan bun wang khan Vietnam Nike ka bun kan ti chuang lawani Nike ka bun kan ti maya chu wang chuan Speed 400 te po hi Bajaj Planta India man siam ani wang khan Bajaj Triumph han ti deuh duak kher kha angai chuang lawani ti lai te kha kan ron soya ni nakina chun mitam tak point miron zot na sa le tum pon thanem ka sia in be sei phak bak in a that karing ani Bajaj cho khal thang to te chuan a khong de wanga te po an ti mai theya amai ro chu anem khop mai he bike hi suspension po nem zuka nem ma mai the mi theng khatan chuan amaro chu vein traffic a tight lutuka duang pon ka test lai theilo ni khal hi traffic jam a chun engman nuam lo si hiam le scooty ho hin nuam berin ka ria traffic jam a bi khi chuan he ho chu clutch ven ngai nen chung vel chu ni anom dan hin nuam chi lo thina amaro chu bike thar han te sim te chu nuama tin full face helmet hi ka khum ngai lo ti vlogging ka ti du van kan khuma hei po hi la in zir fe ka ngai ni full face helmet khum po hi a rei deuh chuan kan ning don thlat mai khopui chu kan man ber turatan chuan thadon khop maya amaro chu traffic jam a khal det tan chuan eng bike ma hi nuam ti hi kan ei chi lo ni ke chuan eng bike ma hi nuam ti kan ei chi lo traffic jam a ti half clutch det hi chu amaro chu traffic hi jam reng big lo main road a kan tlan reng chung lo wa chunga tan man tan chuan du thu sam ani ngei chu ka ringa amang tu zirim mi theng khat chu kan view dan hi dang ve thina kan purpose a zir te hi ne tim man i kal zonga kal vuk te hi nom thina tuirial lama race thin tan chuan tuirial race track a thang em ti zong te hang an thlir kan ring dewa tin adventure bike ho chuan adventure zo ngor khang kan thlir te kan ring dewa chung zong overall la ka chan nan chuan race nan chuan tuirial race track a chuan track nan chuan that tho chu ka ringa ama ro chu suspension setup hi an em de ulaka indu ang chan na in mungem katia heng kan racer tra pudal omate langwal nun sang ate ho tan chuan an mamo chana ni chia lo mai thei hemi range hi chuan 390 Duke 390 mo RC 319 du zo ka ring amero chu
เขาปุ๋ยชุ่งก็ขัดเด็ดจีเขาตันชวนให้มาหมดชานานี่มาหมดชานานี่ไอ้ใบขาดำหันทันตูอินกับเชฟักช่วงเราอามาเราจะซีเตสังอัดเล่มินเฮ้ยที่หันทันเด็ดชวนอ่ะไฟลำปังอาเฮียนอากีร์ลำปังนั่นละมาเฮียนเอนจินฮิตเล่มารันซาติไม่เฮียนี่มาส่วนเองมาเชื่อมนั่นเลยฮาร์สันน่าช่วงเราวันนี้ส่วนโซนดังหันดิเซลีละadventure ล้ำลมต้านเงี้ยอย่างที่โซนวีกาส่วนให้มี speed 400 series อาเฮียนให้มี Triumph speed 400 series อาเฮียนติดอย่าง Scrambler 400 เลย speed 400 อัน CM Scrambler ค่ะadventure ตัวละอันตัวนั่นนี่อ่ะตัวทะเลออกโตบาร์คลายเฮียน launch โดนะข้าโซค่า adventure ต้านส่วนอาทันจีโซกจุกันริงเดียวจุดที่จุงชวนเหตุไปที่อันนั้นมันเทงเป็นเวนเจอร์ตานตีโซน่าชวนกี่ชวนนั้นมันเทกริงsuspension ที่เนี่ยadventure ลำ riding ก็ตีลุตุกแล้ววะเอง suspension setup เงินดูก็เชื่อแล้ววะให้ชวนเนี่ยมาคงเช็ดชวนดูไม่เท adventure ตานชวนจุดที่จุงชวน adventure ตานพอมันเทวิวกริงอันนี้กี่ชวนทีนตูริงลำลมเขาตานใครตูริงตันชวนให้เลยไงเราเลยไงแต่ตูริงไงนะตันชวนอินทลานทุยไทยโดนลุตุกอินทลานทุยไทยโดนลุตุกกิโลเมตรตั้มตักอินทลานไทยกริงอาศีตัดดูปะที่อัส suspension นั่นเนมบ็อกซี่อ่ะอินดูทุสามไงยันอีกริงชวนเขาปนจักเดือดไรทรีนเขาตานไงเนี่ยยังตีโซน่าชวนนักกินอ่ะหันขัลชินดูอะไรใช่ไหมไม่ยังrace track กันอีโดนหรอวะเขาปนไรนั้นชวนดูทุสามอันอีโดนเสียงอัดจักลุตุกอัปดนั่นลุตุกอินดูทุสามกริงอันนี้ถ้าเตียงเขาตานกัดชวนอามาเราจูดีลาร์เต้นอมเลยวะ service นะไม่ตูรอมเลยวะที่ไอ้เชปัลตาเซ่ปาทันเลยไม่นะตูรอมเลยวะเขาไล่กัดชวนเล่มาทีมเด็กเล็กจนยิงขัลเวเด็กกริงเก็บพวกทีมเวเด็กเล็กบ้ากับเราชวนขบวนนะไรทรีนเขาตันพอดูทุสามันอีโดนี่ทีนอันลุกสาเฮียนโอ้คลาสสิกเรโทรลำปังลุกสันนี้มาเสียให้กันสวยยังไงเองมากให้มีขัลที่ชวนนักคลาสสิกนับประคัดมาอมเลวันอีสปอร์ตเอนจินจักลุตุกไหมเลยให้ฟูดเป็กเตปโอฮีอามาลุตุกแล้วว่าไลฟ์เวลนุ่งลำเช็ดอโปลมาโซกะชูวังชวนสปอร์ตเซตอัพเรียวันนี้ช่วงเวลาจะกันไงตัวเฟงไงคลาสสิกลุตุกแล้ววันนี้ Royal Enfield เราไงนะโตเลยแห้ง Hunter โมคลาสสิก350เทรนก็ลุดไม่โดนมันนี่อ๋อที่ริรูปูก็ล้มชวนอินไงตัวนนเร็วแล้วก็ดูเอนจินถอดด้านที่ไอ้อังเราตูรูลุตุกชูวังชวนสปอร์ตเอนจินให้ยังไบค์ปดวุดจีเวดเท่าวันนี้ขัลหาดำไทยนี่มาเซ่Royal Enfieldตั้งดำดุบกันเตียงเขาชูอันนี้เชี่ยเราเดียวสุดท้ายเตะชูกันสวยนนเลยอ๋อชูวังชวนRoyal Enfield ตั้งลูดตูร์กันนี่ชวนกันยังไงตัวเดียวชูงายังฉันชู Classic 350แต่ฮันเตอร์เต้นเนี่ยช่วยอังเรานะซานี่เอนจินถอดด้านที่อะไรเตะกันเชียดเวชูงาเฮ้ย Speed 400 Triumph Speed 400จูนี่walk around แต่หันนี่ละเฮ้ยนี่เด็กไม่มาเราชูengine นะจังเห็นตรงนี้ละ engine เฮ้ย400cc nga kalpui chu nia TR series 400cc enti helai hian ma se specification chu 398.15cc liquid cooled 4 valve DOHC single cylinder ania abor hi 80.0 mm ni na stroke hi 64.0 mm ania max power hi engte kan han soyang power pack chuza thi 40 PS chu 39.5 bhp hi 8,000 rpm up at chuaka chuan 37.5 newton meters of torque hi 6,500 up at chuak boka chuan ama hi full injected ania hemi a full injected system hi Bosch Germany siamani tani chuan ama hi 6 speed mo gear ruk nei ania chuan slipper clutch kha nei bok ani chuan a front tire hi 110 by 70 ania chuan rear tire hi 150 by 60 ania chuan MRF steel brace tak manga chuan a front suspension hi 43 mm upside down 4 kania
a wheel travel hi 140 mm ania chuan hi endurance company siam ani chuan a monoshock hi hi adjust he ania hi monoshock ani hi endurance company siam tho an ta ni chuan a braking a hian a hma hian hei hetlama hian om dai a kalkualila a braking a hian hi this hi 300 mm ania chuan a caliper hi 4 piston radial caliper hanga chuan ABS ania ma se ABS a hi a switch off thailo ani switch off thailo chuan a hnung lampanga hian hi 230 mm ania floating caliper ABS thawania hi po hi a switch off thailo ani ti hian ABS hi nung top mai ani chuan helai mi hi a radiator ania lian thaveng vong khop mai chuan hi en le taila hi ammeter console ania helai analog lai hian a speedometer an tlan chak zong kha kilometer per hour in si ka chun helai vela hian hei nge niang notification sang ABS anung ti te le nge mo hang notification sang kha aron eng ve thri ni chon Triumph logo oma chuan helai hi digital lampang ani helai hian nge gear indicator kan ti te trip meter kan ti te khang sang kha heti on hi nga ya helai hian trip meter kan ti te fuel gauge kan ti te odometer trip meter 1 through chuan kilometer per liter kilometer kha liter jai ka tlan tiang chiang en na te tin khatiang khan kan traction control on le off theini khatiang te tin sana te omani thil bluetooth connectivity om lowa he bike a hian bluetooth connectivity om lowa chumi compensate na chun helai hian hei USB type C charge theina ronda helai hian phone holder kan da ati hian phone len khan kan charge mai do ni iPhone ten en po sam takin Android manglo po iPhone te po charge thei do ni a he hi ni ya LED ni ya zana ka test to eng lu tuk chu ni lo ni ama ra chu moi khop mai la deuh tlan tur tan chuan light vo bel a thamai thei ni chuna tanki hi 13 liters liter som pathuma lenga chuan bar and mirror hi aron chom sa hala helai hian side glass te po vo thei tho na chungin hi ron choma helai hian space om deuh don hemi kan lak thak chuan a chomang anga tira chung kalpui phot mai hi thra chuan he bike hi a side panel khu speed 400 tin zina lai te po hi speed 2 na changa copy ve deuh chu nia hei te hi chuan he bike a hian engel la soi nga yang a handlebar a hlai zong hi hemi a sei zong hi ning chu 814 mm ania chuan he bike a hi san zong shim a hi 1084 mm mirror tel lo son hey side glass mo nge ning a bar and mirror tel lo in heti hian a san zong shim le atanga san zong hi 1084 mm ania chuan a seat height hi 790 mm ania sang tuk lo ani chuan a wheelbase hemi a sei zong a hi 1377 mm ania chuan kezi za som sari paruk vel ani international version kha za som sari nia kha chu hei enge niang sari gat kan ti tele sang hemi anung grab bar ta hi tiang lo deuh hlek hin manga aya te shet hei tiang sari gat vel ho wang te po hian ari ve deuh pha tin tayar te hang sang vel wang khan Indian version kezi ruk vel ani ta chu ti chung chuan ke chuan rit ka ti lo ani he bike rit ka ti lo wa a chan chu hunter te kan khal thanga CC sang 350 ni ve hunter te po hi Royal Enfield kan khal ve rit rio me hang ho hi hei po hi rit view tura ka ngai lain ain thazo khop mai rit san lo ani chuan he bike ka hem problem in em ti chung changa chuan problem engma ka nei lova cutting hemi radius si thra khop mai helai tanki khor te po hi akat zau theina ta nan siam ani ya hei tum nei ra nan siam ani ti thu te po ha kan soyatin a food pack hi om na hi tok vel khop mai ma lu tuk lo hnung lu tuk lo boka chuan hei hi hnunga thu tan po kanin tok chia lo ani chan chuan hei hnunga mi phei horon da helai nen in tok run te hi om ve thea khang vela ha in tok chia lo ani heti kan khal kual na hian kilometer som thum vel chuan khal ve kual ve to choi po chan tam tom mai thei zana te ka han test nen chuan engma problem ka nei lo ke ma chuan ka
ka pian song song nei in mil khop maya ergonomics po comfort a o handlebar om na hi sang chho vu mai nia o hei ting vel hi nia a ha dam khop mai kan vadom hala kan pakai che hian anuam em a food pack ka position du dan thak ani extreme lutuk lo ma sela sporty ve thosi kha ani ta ni so a suspension nem lutuka o hei anua mani khopui chung le kong siat la na chuan khei entor ka khalthin o entor khi soi le tai la anem lu tu ka mi thren kha chung kan du lo mai thea entor te so nema a si ta du pa ma se si du deuh so du nuam deuh so dam deuh kha ka du chu chu he vai ka hen ka zo ka ma mo chana ka hmuwa luksa chuan a perfect chu ni big chi lo ani he bike ai moi po hi tam ka ringa ma ro chu helaya classic bike classic looks sports bike vibes nei thosi kan lei thea chun hei lo hi chu lei tu ka hre chuang lawa ke chuan ai tha tak tak polo mang ti chu ka ringa ma se kan nei phak to ka chun hei chu thabe wing veng veu chu ni chuan a si thi a sei tok tha khop maya helai heng kan thua heta alaya no te kan handa hnunga mi dang ten chu ma ten no te kan handa le pali po comfortable dawin kan thu theitin a si ta du pani hei soitel ngai ngai si thi dup turua hei nuam ka ti chana ni ma ro chu thuia do tlan nan chu a du ma mai thei shen khat chun ai ru shat te point du mai thei chu ta tak chuan a seat leitel thei hioma company na ron aftermarket seat kha a ru shat zo ka ni nal viwa ma se ru shata chu wan chong kan du talawa ke kha chuan chung vel chu ni a monoshock hemi a rear suspension a name turu boka hei hi an tuma hian an chianga an gola an chianga hadam siam an tum ngora chuda chuan anti fuin ka shia kai chuan triumph lam hian hadam chak thosi chu he bike ngai hi ni keima tan chung ka mo chana ni ya amar chu mi tam tak tan chuan mo chana ni ve chi lo mai thei kha chu ma keima ni preference kan du dana mil kha kan du dan mila an siam lo kha ni ve tlata ni tam jok tan chuan hei kan du dan mila ni chu kan ringa ma ro chu ka soi le ang Royal Enfield local thang to tan chuan andu lo mai thei ani a chan chu engine tho dai ang lo lu tuka sports engine up pot vin ve tak maya kha tiang chi ang ni lo hadam deuh dam khup mai khal duang chi hadam na lo te pot det ang chi le dam khup mai ang chi khal du tang kha chon hei chu ma mo chana ni chi lo mai thei amaro chu tlema kum lo tam ve lo to retro lampang nal ti si bike chak du tho si tan chuan hei hi first choice ngai chi ani hi zong khati photila hemi khopui chung kan first right chuan nakina full review te le video munom zo vlogging te po kan la siam sun zon nia min lo thir sak vek avain in zawai chu alom thu kan soye